ngai thatu te chibai le vek ule tonchuma kan thlir ho le tur chu UK rama tol thana rap thlak nai vai tak ni in ronan kanda a rong taka an thana le a chanchin laina tom tak kan thlir ho le dona tonchuma kan case en ho tur hi UK rama Wolverhampton khopuya thilthleng ni in he khopuya hian mi noi thum vel an chenga ami chengda zinga chon ronan kanda po hi telve in November thla kumsang ni panga kha New Cross Hospital a alo pianga anu le apa hi Indian chhol chuak chandara le pujai te ni in a unaw nu ni kitai chu au paber ani a ti chuan school akal tir chuan Lenfield Primary School a unaw nu luna chuan alut ve ngal maya amai ro chu aluna son le in Culture Academy Wolverhampton a chuan aluta zoka chuti mek lai chuan vanroi thlak takin anu le apa te chu kumsak ni som pahni khan om shangin kumnga hnuwa anin thenta a amai ro chu apa chandara chuan ronana chu annu pa in kar siam thale tu ani thosoin a unaw nu nikitai po in ronana anga thinlung thiang him nei le midang ngai to na sa anum lo tho soya tin mi chan pui pe mi tak pui ngai mu chon a pui wat zel tho a soi boka chutiang chuan kumsom parok mi ronana chu an chung ko pot khom tu ber ani baka an chung kwa ti nung tu ani boka chumai baka Liverpool Football Club chu a chan hle bok ani ronana chuan thalai dang ang bokin Netflix a thil entile PlayStation a games khelte chu atui ve hle a hei mai baka darkari tak tak chung enemy lem de jak theinin ina chu nuamati ema wang chuan pon pu achuak tam lawa mase a thian de chor hroi chuak lui thinin an leng ho fowa ti chuan zuni somni pakwa kumsa ni som patni ron in her chuakin ni puilum nuam takani a GCSE exam a be ma ninga ala omtia ronana chuan exam chu be thoi thoya sociology te psychology te le lo te chu azir chak to hle thu te asoya ani na taka chuan college thataka kala lawyer thatak ni chu adu ber le atum ber po ani a chumini vek chuan UK pon lama cholmang torin chung kwa chuan zin tumin tlailam darli le achen bevel bora chandara chuan afapa li a thian pa te chu Midland Snooker Club Oxford Street a awatha te te a chulai chu an chung ko kalna ber po ni in chu an e chho phone na mun ani nge a chutia an chho ma chuan anu puzai chuan afapa chu abianga fopa in amel thazia tho shilzeu pa le tlong taka kalturin aron thlaliam ve boka ti chuan zandar sari le achan ve chuan ronana chuan apa chu ron bia in aron lam thele theilo tho aron zota chuta apa chuan walam ngalin in an thlena tanga reilote ya ronana chu chhok le in a thian pa PlayStation controller chu leisak atuma chuta a chho atanga reivak lawa chuan apa chuan ron bele in ron lam ang ele ngai lo tho aron zot le a mase ronana chuan ke a akal thei thu soin apa chu ai lam tir ta lo thung chumi nu chuan abenga headphone wa music ngai thla in zandar sari le mini somnga vela chuan a thian pa te in chu a chho santa ani zandar ko a reject ya chandara phone chu ron rile in heta ron betu ero puja I ani thonga ani chu Wolverhampton Center a meditation class kartina akal thinna chuan alo oma chandara chu thilthleng a omle zotin Mount Road ronana kalna lam chu police an khar khip thole kaltlang an phalo thu aron soya chuta chandara chu pona han chuakin an then omte po chuan thilthleng chu an ron beng war ve pata chumi nu chuan police chu ron thlen bel zelin chandara chuan afapa chu phone manga wa biak tlang tumin abe ngat boka ma se voi som chong aring nu po chon chang tu anom si lo ti chuan police officer pakhat lo om ve hna chuan afapa chong chang chu shilin ronana thalak chu a hmu tir boka chu vele paramedic te chuan lo nge ven watin an boi som lai mek chu ronana nge ani thu an shil tamaya vanwai thak tak main an fapa duat lai chu twal thana an chan ta hlau mai aloni reivak lo hnuwa pujai po aron thleng ve thoya ani po in police ne na chuan afapa chu a hmu du thu soin mutir torin angin lom maya afapa ronana chu anu ta na aron thole mai arin thote po ashil boka mase hmu chu an phal sak lo tlat ani kumsom paruk lek lani in
Ronan kandara chu an in thlen hma in hnih vel lek la oma chuan rong taka tha anita chu ani a apa chandara chu thlem zo hlei theilawa omin afapa chu asun na sa hlei a anu pujai po chuan atur thiam lo kher mai chu mai ba ka au nau nu nikitai po chu azin atanga ron letin au nau pa no pang taka aboral tamai chu shil hai thlak ati hle a ya chuan tol thana chu chui zui ni in police chuan chulai hnai vela cctv camera om ang atang chuan thil thlen dan dik tak hriat tumin an han en chiang ta a cctv pakhata chuan mi papahni chemking ve ve ronana lampana an kalai chu lang thein alang theilo chin la ya ronana chu anwa beita ni in arin om ta hle a chu mai ni lovin ronana che thom chu camera chuan lo la fu bokin voi engemaw zat an vit ni in alanga amai ro chu chutia cctv ina alak fu chu an han chui zel lai le mi papahni lo lang te kha tu tengi an ni ti hriat toma police ten an bei mek lai chuan tu te emoni chu police ne na chuan an ron in pita hlol maya pakhat chu sukman sargi lani in kumsom pasari ani a pakhat jok chu Prabjit Vedisa ani in ani po chu kumsom pasari tho ani a rang takin police chuan an pahni chuan man ngalin anni pahni chaulo po chu twal thana in nam hnoi dang an man tel boka chuta an man jinga chuan kumsom hni mi Joseph Francis le kumsom pariat mi Joseph Foite karate chu anni a nima sela praji pale sukmana te chu twal tha thu boy siam sak zui ni ngal ma se an pahni chuan an thu boy siam sak chu an pom du haulawa amai ro chu siam sei an keng ti ero an pom thlap thung an man tel te pahni Josia le Joseph ati po chu siam sei ken thu boy siam sak an ni zui ve ta bok ani heti lai hian ronana chung te chuan an fapa chu no pang fel le ngil nei tak ani thu soin tu tan po a mi changkai ni atum zel thu an soya ma se an laka tanga rong takalak bo ani awang chuan an lungai tak zet thu an soina sa hle a tuna chuan mitinina an hria chak to chu engwanga ronana kha thatnge an ni ti chu anita a nima sela an hria thei china ronana chuan hmelma anei lo mai ni lovin tuma ati boy ngai lawa tuman an ti boy ngai lo bok ti chu ani a hei wang hian police chuan ronana thina chu arang theiang bera chui chwa tumin an be ta char chara an hne na ron in peta Prajip Vendesa hi warso mi ni in a thian pa sukman surgi la po abul nai te om boka anua an chui zel na ronana te nen chuan school khata kalin ronana thian pa pakhanin anin ti boy thin alo ni a ronana thian pa jok chuan Prajip pati poisa chu ba in an lo in sol pha photo boka ma se chu tianga anin ti boy chang chuan ronana ero chu boyna atanga hla theiang bera kal dei thin ani ome hengba ka hian ronana tha ani nia khopuya cctv sang te an han en chuan fin fiana an hmu bel zel boka chuta chuan Prabjip chu post office a akal lai langin chuta tang chuan katana chimle sasana chem se chi ala tanul maya apahni chuan online a acha ve ve ni in anu id manga alei alo ni a hemi tuma post office a avakal chuan a hming wa soin athil cha chu alam theita maya post office mi tela in a id po chu dilna chang lo shelem lovin kumsom hni panga tling to tura an lo ngai ve ringot buka hemi ni athil cha hi a man ro khol khom te zinga somthum pakhat na lai ni in adang somthum te po chu online atanga acha vek tho ani a chung a man ro cha te chu school a ashal chong le thin alo ni ye chuan post office atanga thil cha alam hnu chuan a thian ti pathum sukmana Josia le Joseph ate chu ko khomin anin sol pui photo ronana thian pa chu a chem lei thar mang chuan han vo an tumta a Prabjip pa chuan vonan mai maya an ti thole thisen engma achwalo tur tho a thian te bula chuan a soiveka chumi hnuwa an pali chuan kar sena chuangin Josia chuan a khala abula Joseph chu thu in anunga chuan Prabjip le sukmana te chu an thuboka heti hunlai takhi zandariat li achan vel ni in ronana chu anin lampanin ke in alo let ve meka Prabjip te chuan an kar chu Beach Avenue wa park le in Prabjip le sukmana te chuan ronana chu an zui ta ngala
heta hian Mount Rota an tlan lai chu CCTV in daria tlem ni somthum palia lo la fu in Ronan chu an phak ve le chuan eng kho sei set lavin probji ba chuan a chem chuan Ronan na ka tak chuan a vi tapop maya chu du tok tamai lo chuan chem chu phoin a oma a vi tle ta ani heta a vi na nu ma hi centimeter somni le centimeter som pasari ti a thu kan ni a thian pa nian chuan Ronan chu ma se praji pa chau chuan vidin sukmana ero chu aloding khong reng ringota chutia praji pan na taka a vi nu chuan Ronan chu theile theilawa ron out chuakin chu vele praji pate thian don chuan an tum lo zok an zui ti an hre chuak ta chawa chumi an awang chuan arangin an pahni chuan kar omna lama chuan tlan che pheile ta watin chuti lai chuan Ronan chu ama chawa omin athisen chu le atling lungmaya hemi hnu lok hian praji pate kar chu Birmingham lampana tlan ngalin anua an soidan chuan a thian ti in atanga Ronan ron chuak chu Ronan thian pa zok emoti in an zuya a to pa chuan ani lo zok an thata ni in an soi ti chuan chutia kong sanga nu chuina an nei nu chuan praji pati thian za ho chung thu chu rel alongai ta a prosecutor David Manson chuan tol thana chu ruak man lok vek ani thu soin PUBG pale sukmana te chuan tol thana an ha korle ke korte chu an paibo thu asoya tin an mai to amna tele an man ro man te po an da bo vek thu asoi tel boka he moi ba ka Ronan chu inveng theidin huna po adin lo thu soin midang tor ai atwar chu areluna thlak zet thu asoina sa hle ani heti mek lain PUBG pale sukmana te po rod in puangin Ronan chu an mitum ani lo thu soin an pahni chuan Ronan chu tha an tum lo thu le vonan mai maya man an tum thu soin an tang ve boka chu mai ni lovin PUBG ta chuan ti pal thil thuwa a vi thu soin atum reng wang ani lo thu soi boka amai ro chu a hek to lam chuan ron chang le tin ti pal thil thu awanga 2 centimeter somni athuka anin vi ngai lo thu le atum reng wang bak ani lo thu in praji pachu an hnial tlat thunga hengba ka hian praji pachon chem alom thu po chu apom du mi alo boka amai ro chu chung chem le na na anu id a man thu chu apom vek thung heti lai mekin sukmana po chuan khatia Ronan kongkal lai an vi hnu khan praji pa mi vi chu Ronan ani ti a hriat vele alungai thole a thinrim thu te soin praji panena an tandun lo thu a soiba ka tu ma hliam adu ve lo thu praji panena po alo soi to boka ye chuan senior prosecutor Samantha Dixon chuan Ronana rong taka tha ani na chu tharum thodu na cheng tak ani thole mido zep thil ti ani thu a soita a mai ro chu praji pa defense lawyer chuan praji pa chu ain cher hle thu soin adam chunga ator reng to tur thil ani thu ti asoya tin Timothy Hanam sukmana defense lawyer po chuan sukmana chunga thil thleng chu praji pa thiam la hulhwal ani thu soin shemna po praji pa aya nep ani abe sei thu asoita bok ani ti chuan karnga zit an chung tho chu rel ni in darkar ni ko ta mi puiten an han ngai to ro ro no chuan Joseph White karale Joseph Francis ate ero chu an thu boy sem sak chu sut le ni in chho zalin anita a amai ro chu PUBG vidsa le sukman sarji la te chu ko chuan Ronan thana thu boy a thiam lo chantir tangi nge in avoi khatnan Ronan thateu te chu an hming le mel media ne na tlang zar an ni a chuti lain Ronan chung te chu lungche in court building ma chuan tho in Ronan tan dikna a thlen ngei theinan an thei to pan choa ti sha ti siamin justice for Ronan ti a in ziak nge Ronan no pujai chuan afapa a hmu top ni chu ariru a cham reng tho soin ani tela angai zol tho te a soi boka ti chuan justice chawan an chung tho a rel na chu tv a avoi khatnan pek chhani in ti hian soi praji vedasa le sukman sarji la te hi in pahni hian Ronan kanda thina thiam no chantir in ni a tin van tlang hmuna siam sei in kenawangin thiam lo chantir in ni boka dik takin in shemna hmu tur hi in hmutlang anga in che dan do zep tak Ronana ahnunga tanga in be awangin khotlang le rampum dem in hloa voi khat mai ni lo
voi ni zet vi ani awang hian hria thiam har hle maya kum engza ta tam tan ma in thil ti hi a rol zo lawanga eng shem na ma in atwar tu chhongte a hniam zo lawang he khi si diklo taka siam sei lak lo na manga twal thana ni in a thleng fo to a kum no pang tak takin nunna an chan pha fo to ani hetiang in thil ti hian in nun mai ba ka in chung kwa te nun ati chetela tuna chuan in thil ti in a ngong thui zia in la sha thiam phak don lawa ma se lung ina kumte in han man chhozel no chuan in thil te poizia in chui le thenge in ka ring ti in an chung tho arel ta a ti chuan project wadisa chu dam chung tang tora a chung thu rel ni in ari lo bira kum som paria tang tora ti ani a sukman sargi la po chu dam chung tang tora ti ni in ani ero ari lo bira kum som paruk tang tora rel ani ta thung hemi nu hian detective inspector ejor sa chuan ronana chung de chu a torpui tak zet tho soin fachan na mai lo zia soya chu mai ba ka atira tha an tumlok po ni mia lo ti pal thil thu wang liaw liawa tha anita chu ana thwa ni hleya a hriat pui tho asoya heti lain ronana no le pa ti le achung de chuan ko ro rel dana chuan lung oi lo na an lo lan tir ve mek boka amai ro chu ko ro rel na chu so son thiang ani to lo thong ti chuan apa chandara chuan an ram phim khur tok lo na chu afa pathi chana pu in prajipan olsam taka manro la om tak acha mai thei tikha mak ati thole id taknyal po dil lawa post office lamina an lo pi mai tikha an dim om ati tak zeta tin an ram dan chu ti dang lam deuh angai tho soin afa patin huna midang an om ve lo nan an ram dan chu siam that apoi mo tho soina sa hle ani athi atanga kom khatna chuan ama sha jengnan monro ta mi puite pungkhomin parwa engmozat an chho hiala ranan kanda chu rol thar fil le thu oi takni in a hun lo taka anun po doi sak ani a amahun eng tak anu le patina an lo mathlir ve ngoi ngoi thin chu chu sakin awm ta si kumsom pasari mi lekina akum rol poi rong taka a thadu mai chu arap thlak le a adim am tak zet bo ani